Mizo Car Bazar YouTube channel thlirtute chibai ule. Hei tun tum video ah chuan motor chei lam ni lo dawr khar thap maiin kan zanin hun kan hmang dawn a ni a. Rimawi award lamin hei ah keini Mizo Car Bazar YouTube channel te mi rawn duhsakin mi rawn hre ve vang vang a kan hriat tlak kan ni loh tehlul nen hei an award semna te min an sawm a tin ah Song of the Year lawmman sem tur ten min an ruat ve a nia kan phu lo hle mai chuvang chuanin keimah hi min sawm a. Amaherawh chu a khai youtube channel anga min keimahni Mizo Car Bazar youtube channel anga min sawm a nih chuanin keimah chauh hi ka ni lo a keimah phenah hian ka naute ho an awm avangin ka naute an tel ve loh chuanin a remchang dawn lo ka tia tichuanin kan za vaiin dawr kharin zan hi zanah hian dawr hi dar kuat hlek an hawng thin a ni amaherawh chu zan zanin chu dawr kan khar thlap dawn a tih hian kan za vaiin rimawi award lamah kan kal dawn a award te kan va sem dawn a ni awm e. Thank you, thank you. Zubi zubi da lo ma. Ale, e tlam hai ni kha lak phot angai hmel e. Photo booth an lo nei a. Karan la ve dawn ani awm e. E khai hei boxer zo te te pawh kan hmu leh ta. Profile a ka lo hmuh thin a kha. Oh, ka nau pawh red carpet ah. Um, e khai he tain photo booth ah thla la leh dawn ni awm e. Aw le i Mizo Car Bazar YouTube channel member ten hei e red carpet an zawh mek ani hi e khai khai an dam chhunga red carpet a zawh ngai hauh lo ten ni ve hlawm a aw e khai nuam an ti nasa ni thlan a leh dawn ni hi fatavut ah khai hetah hian Pu Jimmy a ka lo hmu leh reng ani hi hetah hian Joseph Lalthanpuia ka lo pan lai atanga ka ngaihsan leh ka hmuh chak em em mai ka van lawm ve zanin chu hei thutna min lo kawhhmuh mek ani e khai hei. A sar ho ten min lo duhsak a, stage bul hnai em em mai a, tlar hmasa ber dawt tu ah min lo thut tir dawn a ni hei thutna nge tak seat tur a ni awm e. Aw smiley zai dawn e hi hi tah khian. Aw rimawi ngainat vang hianin maw an ti vek a ni. Sound pawh tha dem dem hle mai. Khai saw dah sawn saw Friday show aw Jesse Mawite pawh kan hmu leh tlat mai. Zirtluangpui kan zai ve leh ta. Aw lam nghal thei ni hmel e hei. E khai nuam an ti nasa mai. He tlawmah hian food court an lo buatsaih a ei in an lo ti e khai hei RJ Manawa aw RJ Manawa morning number one morning number two ni lo number one dik tak a ni aw RJ Manawa kan hmu leh ta hetah Evia zaithiam e takah ka hmu leh ta hlauh mai ka ni hlauh em. Aw lal ngaih awm a MYC per khuang a mi kha aw don't let me down a ti. Aw tunah chuan SM Bawitlung leh Zorema Vanchhawng te zan duet ve leh dawn ta. Aw host zei lutuk Nunui PS An hre lo te Nunui ka mawn PS leh leh kan Mickey buang a ang. RJ Mickey Zai te min an awi ni turin aw Lesky zei Hype, Richie Fana, Lil Wow Kiki Lesky Hype leh Lil Kiki ten zai leh dawn ta Woo Khita mi khi Lil Kiki a ania mi sawm tan a rinawm thin kha ania la rinawm zel em mi sawm tan Aw Kerala thlamuan Kimi Mami Youth Icon ngei mai kha zai leh ta par chhing chheng te tih hla sa mek a ni. Aw Hensa leh Saiwana an zai dawn thian tih hla rawn perform ve leh dawn a hei. TVC a pawh kan hmu ve leh ta. Aw hetah hian David Zethmar leh Pumali lo hmu ve leh ta. E khai ni hlawh ka inti hle mai zanin chu milar deuh deuh a takah pawh ka la hmuh ngai loh leh ka ngaihsan deuh deuh te bulah te hian kan thu in kan kiangah hun kan hmang ve a nia phu lo ka inti hle a ni. E khai hetah hian aw U Eli Elizabeth Zodinpuii ngei mai ka sen siar i aw hetlai hian U Rosie leh Krishna i kan hmu leh ta naute nen aw Rosie hi Mizo car bazar fakna kan siam hmasak ber khan Mizo car bazar tih lo sawi ve ngei tur kha nia aw ka van lawm tehlul em zanin ah kan inhmu leh thei a. Eric Renza lo ding kak leh teng tawh mai a program an tan leh tep a ni hei enge ni pui leh dawn khawp mai. Sound a pui mep mep bawk a nuam hle mai drummer khi Zettia Zettia ania Erica e khai side dancer zawng zawng nen u suau suau mai le khi le Best New Artist of the Year of the Year chu Kan sawi nghal mai dawn mi? Yes, yes. Awai thlahrun awm ve. Ka rin tak a ni. Delta sound nei te nu a ni tuna mi khi. KC Hmingtea. Yes, KC Hmingtea best new artist of the year ah thlan a ni e. Aw tunah chuan zai thiam em em mai Rinhlui Tumang lo zai leh dawn ta nih hi. An zai thiam rem rem Rinhlui zai thiam a tawk. A lam te pawh lo thiam a nih hi. Rinhlui Tumang zai hi chu ka ngaina hrim hrim a ni. An zai delh delh mai ngaihthlak a nuam hi ka ti. Best Duo Group Gospel ah award sem tur nomination ho kan en leh mek a ni. Heta in Numali ka hmu leh ta hlauh mai. Numali nen khan thu dun leh theih hlauh a ni. Result an puang kawn ta. Yes, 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 BOG! Woo! BOG ten an la a ni. An phu in ka hria a ni BOG te. Kawng thut leh aw. Eh, sawn rawn kal e. Nuna te. Aw, nuna te. BOG. Aw. Pakhat chu a rawn kal thei dawn ni maw? Eh, eh, heta pawh a rawn zui e. Hmm. BOG ten best duo group, best duo gospel award an la ni. Kan va lawmpui leh pek em. An phu e. Aw le, best duo Lengzem. Best duo group Lengzem winner. Yes, Saiwa nine hands. Oh, thian, thian ti lai na war lan. Oh, Saya ron lan chho na sawi he sanen e khai. Oh, kar lum per per thak pawh tangai. Oh, kan in tawm Sunday ya pawh kan in khawm. Oh, an phu e. Saiwa na te ka lawm pui hle mai. Saiwa na te ho nen hianin zanriah kan kil ho tawh a. Kan kil ho tawh na video te pawh kha kan video hmasa te kha kan upload tawh in duh leh mai lo check sak ula. Umm hands a nen thian umm ka va lawm pui mang e aw umm an phu e saiwan leh hands thian tin award an la ni aw zorema zai live in ka ngaithla leh thei dawn ta ka van lawm em an zai thiam rem rem aw ka hmu leh ta hello hello. Non-native performance of the year thlang leh dawn ta Mizo tawng hla sa lo ho a ni ang chu hetah hian Pu Robert a awm a park advertising nei te pa kan customer tha em em mai a ni bawk a ni hi tih hian chu in nge non-native award la dawn tih kha lo puang leh dawn tih hi award la tu. Puang dawn ta. NZP Rimawi Award Non-native award 2022 Non-native Performance of the Year chu Tum tak ni ang maw. Esther Hnamte. Yes, Esther Hnamte. Oh, Vande Mataram hla dal lutuk a satu kha a ni. Performance of the Year Gospel Gospel rapper ho. Oh. Tuin nge dang tawng an ti khan an nghak leh mek a nih hi. Hei Jie Jie ten lawm an sem dawn a. Ah, helai an Jie Jie kan hmu leh a. Awle. Kan ngaithla e. Benjamin Colney. Benjamin Colney. Woo! Oh, Isaac Hnemte nen an sak dun kha. A phu a ni hei chu a zai thiam e. Hmm, kan va lawmpui ve aw. Yes, yes, heta hi rawn chho ve. Oh, youth icon hmasa ber. Zoram Chhani leh Ben te an ning chu. Hmm, la zai leh dawn ta. An zai thiam rem rem tak. Sial ve thlawt a ni lo hei chu. Ti hun chhung hi ten hla phuah thiam ber kumin chhunga hla phuah thiam ber an thlang leh dawn a nih hi. ZE Award 2022 Best Songwriter of the Year Best Songwriter of the Year dawngtu chu Gospel leh lengzem a in mix a tunge Sial phuah thiam ber Zarmawia Oh Sial Zarmawia Lalpa tha tih phuahtu kha Hawle Magdalene ho kum tam tak hnuah oh a rawn come back dawn e live music kan ngaithla leh thei dawn ni hmel e hei a rawn Stewart a te Uvika te Pate te A rawn che dawn ni e, van hnah hlelh awm fe. Wow! Magdalene! A rawn let leh ta. 2007 vela lar khan nia. An lah chuan tirna kha Life Beyond Death hla ni chu mi ka la hre ve khawp mai. Oh, Victor a. Stewart a. I am just waiting. Flash Ina ma pate a They will come when I should die Maybe a Thanks for a flash Life for my soul There'll be no pain There'll be no tears I will be free forevermore I'm gonna live forever In a place called paradise I get my bread of life now I'm alive Ka lung a van leng e I'm gonna live forever I will not die anymore The blood of God wash me I'm alive Aw hla dang an sa leh dawn ta eng hla tak niang maw lo ngaithla leng aw. Gospel band an ni a 2005 atang khanin Great Indian Rock tih vel atang khanin a rawn lar chho ta an hla neih hmasak ber chu Nick of Time tih kha a ni Nick of Time tih kha single a ti chhuak a chumi hnuah Live Beyond Death album ah kha a rawn tel ta chuan Great Indian Rock ah khan an zuk perform ta bawk a tarang khan India ramah a rawn lar chho ta a ni. Pathian fakna hla satute zingah music video tha ber kumin ami an thlang leh dawn ni tunah nominee ho kan han thlir mek a tu tak niang maw kan nghak leh ta thap mai le tu tak niang maw. BS Pictures. Yes, BS Pictures. Sai lo a, sai te an dawng ta. Oh. BS a. BS Picture nei tu pa hi kan customer tho ani a, khawia tak chu ding ang maw. Oh, sawn ah sawn sai te a, sai lo a. Oh, nupui lei tum ani, ah nupui lei tum tep a, mahse kan la zep sak ang. Chuan khawnge BS a rawn kal ve dawn lo mawle aw. Oh, sai lo a, award la tlat mai. Best music video of the year. Lawman a hlu hle mai, kan va lawmpui ve aw sai lo a. BS picture hi rawn kal lo ani maw? Ke ka mi te ti a lawm thil dawn. Boruak khi ni halh zel mai ania Sailo bulah hi chuan. BS a rawn lang lo tlat mai BS picture hian video siam nalh thin khawp mai a. Hei Sailoa video lo pawh hi nalh tak tak video a siam a ni chu chu hei tunah lawmman an lakpui ta a ni Sailoa nen. Ka la rawn zai dawn. In ngaithla chak tawh em? Yes, don't worry babe. Hello e. Sailoa kan lawmpui lutuk e. Pathian hla sa te zingah eng hla nge tha ber kumin a chhuak a Song of the Year Gospel kan thlang leh dawn a heta Robert a duh zuan a Super Trio mi kha hetah ni nei LPS lam an ni leh a e nominee ho an tha khawp mai a tu takin maw Song of the Year dawng ang hei kan ngai chang leh thap a nih hi puang dawn ta Song of the Year Gospel hei U Robert-a hianin kuminah nupui nei tum leh nghal nge mawni na kum Thei bik a nei lo chuan chuan hian Thei bik nei lo tih song of the year dawng ta Lalpa hi van tha em Jonathan Lianhna in Ka phu lo ka inti lutuk Best song of the year award mah dawng a nih hi Ka che lo bawk sia Phu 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 Mahse Zai nung mai mai Pathian thu vek a nia engkim. Aw tunah chuan Rosie zai ve leh dawn ta eng hla tak rawn sang maw live music nen rawn bei leh dawn nih hi. Voice chu control rem rem hle Rosie chu Let's go it on. LBS neitute lam U Sepuia leh U Mabiaki te ah hei tunah Artist ruat of the decade Artist of the decade nominees lawm man te chu an i sem lo dawn thlir a ang. nomine nominee ho khan an thlir leh mek dawn a nih hi tu tak ni leng maw Artist of the decade lawm an dawmtu chu tu tak ni ang maw TBC Zaithanpuia. Oh TBC a huu TBC kan nei ve tho a kan staff ah hian mahse a zaithiam ve lo a oh TBC a kan va lawmpui tak em aw saw saw rawn kal e. GBC a smart zai zai khawp mai Pathian hla satu hmeichhia te zingah tunge artist of the year ni thei dawn tih nominee kan thlir a Esther Pachuau ten a hlan leh dawn a duh tak hliang maw Artist of the year female gospel Lalduhsaki yes Lalduhsaki e khai la ngei ngei teh se Lalduhsaki kan va lawmpui em. Ho Pathian hla sa ho mipa te zingah Artist of the year tunge ni dawn tih khan an thlir leh mek dawn a ni hi hei duh tak liang maw. Aw Artist of the year male gospel ah Zorema Khiangte kan va lawm ve an phu rem rem ve aw Zorema ka lawmpui hle mai. Zai nung em a ni. Artist of the year gospel male ah lawmman a la a ni. Aw van a sai lo a zai dawn ta. Dam maw? Dam dam dam. Ding thut theih zawk a ding suau ta che u. Zoram tang fan fan. Aw Zoram tang fan fan live in a sa dawn ni live ka ti awmzia chu elo i live music in Zoram tang fan fan tih hi track hlir in a la sa niin ka hria van a sai lo hei ka hriat sual lo chuan aw Zoram tang fan fan tih hi live music ngeiin live in kan ngaithla thei dawn hi ka van lawm teh lul ve. Chapchar kut a sak te hmun hrang hrang a sak kha track vekin a sa tur a ni live music ngei maiin Zoram tang fan fan tih a lo sa dawn ta. Aw hei, pi Maltire kan ding dawn ni chu aw, ding vek a ngai. Van dal sai lo a aw e vawi khat leh vawi khat leh ti luai luai mai hei a pui rem rem hle aw lenglawng hla sa thiam ber tunge ni ta tu tak ngiang maw Yes! Rin hlui tlumang! Rin hlui tlumang ngei mai kha. Nachina zai thiam em em mai kha khawnge thut ni. Oh, sawr sawr an kal e. Yes! Yes! Elizabeth Zodinpui Ueli zai leh dawn ta. Hmm. Eng hla tak rawn sang maw? Hmanlai a la hit pui te rawn sa se ka van ti tak em. Aw le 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 Lungrun kha ngei kha lo sa se ti chu an ding leh ta suau mai zawng ka ta pawh ding lo thei lo ai tak le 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 ka lan nan si lo che mai ta Tunah chuanin Band of the Year nominee so kan en ve leh dawn ta. He Scavenger Project te pawh nominee an awm a nih khi. Band of the Year lawmman dawngtu kan ngaithla thei dawn ta. Rimawi Award MZP Rimawi Award 2022 Band of the Year te chu Scavenger Project. Scavenger Project! Yes! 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 Uvik aten an la tlat mai Scavenger Project. Oh, le tunah chuan vanral hmangaih a zai live in ka ngaithla leh thei dawn ta. Hei hei, a Mizo car bazar YouTube channel lam staff te pawh nuam an ti nasa mai, an lam nasa mai. Lam oh. nuam suau suau ve hetah Sawmtea aw Saka ehe khai Angie-a nuam an ti nasa wow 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 rawn hmangaih a. Jeje nupui hmeltha em em mai leh Jeje a aw tha maw aw tha e. Eng music video nge tha ber leng zem ah tih la an thlang dawn mek a ni hi. Nominee ho kan en mek a tunah khian eng nge la dawn a rawn puang leh vat ang chu. Best music video leng zem kumin ami. John Mizo Vision Young Fella. Yes Young Fella Young Fella Khawnge Young Fella. Eh saw saw rawn kal e chaw eh lek ka fans eh a bum a lem eh yang fela yang fela hi kan an tuipui khawp a certification program kan neih te pawn zai kan sawm thin a kan naute an zai pui thual thual thin a ni. Ka lawmpui hle mai. Aw Beryl kan hmu leh ta. Tunah hianin. Chibai ul e, a nuam in ti em? A nuam a ni. Eng award nge sem dawn kha ni? Zai thiam lo kan van chep em aw. Khawi leh kha. Confi leh pek khawp mai ni chu. Hei kuminah hian kan hria a, MZE te hian a huam zau, a huap zau thei ang berin award hi buatsaih kan tum a, kan duhthusam te Pathianin min tih hlawhtlin sak a, tun tumah pawh hian tuna kan ngaihthlak tak ang khan category thar kan puang dawn a, tuna nominee kan en tur hi Best Foreign Artist of the Year Best Foreign Artist, aw Foreign Artist of the Year eng award ah mah la awm ngai loin ka hria Mizoram ah Best Foreign Artist of the Year an thlang dawn tlat mai. Aw Pantei in Best Foreign Artist of the Year award a dawng ta khi Pantei aw Tahan Myanmar lama kan zai thiam Best Foreign Artist of the Year aw heta imah pawh lo kal a ni hi eh nalh nasa mai aw Beryl-in alo award an lo hlan leh dawn ni Pantei zai hi ngaih a ngainat awm thin khawp mai a ka ngaithla nasa khawp mai a la hmasa ho te pawh. Best Foreign Artist of the Year lawmman a dawng a ni. Kan lawmpui lutuk e Pantei. Rebecca Lalawmsangi lo zai ve leh dawn ta. Umm. E khai, side dancer nen a rawn che dawn nih khi. Woo! Umm, tha dawn lutuk e. Oh, Rebecca i zai dawn ta. Eng hla tak rawn sang maw? Hla thar nge nia ka hre chiah lo a, a track atang chuan. Eh, rawn remix leh dawn nih chu. Oh, rawn rap ta. Rap tlat Rebecca i. Zai khuai var dona. Mahse no vawi te. Ta ni sang lua e. Hei step engemaw ila ten in hei rapper tha ber kumin a rapper tha ber an thlang dawn nih hi Performance lengzem nominee te i lo thlir ho a. Lengzem rapper tha ber kan thlang dawn e hnah leh lam tawh ve ok le tunge rapper tha ber ni dawn ta hriat a va chak awm tawh ve a in ring tawh hlawm rura saw sawn thu thap mai a an inhrilh ru nasa mai aw tunah lo puang dawn ta. Rap performance of the year dawngtu chu Young Fella. Young Fella! Yes! Yes! Valan tih hla kha a la ta a ni. Yes! Saiwana leh Awmawmi ten zai leh dawn ta. Eng hla tak rawn sang maw? So Awmawmi rawn kal a. Woo! Pui lutuk, pui lutuk. Live music in an zai a ni. Oh, a track oh, a music a rawn thlak tlat mai beat te. Leng tin thu to tual lo, thu mual pui khu. Lunglai an nem ka tan a va hlu tak em Pasal chu ngai lo ka nei chhun ka duh mah mah che Hmangaihna tuna kan chem Partin kulna lam Kan MC Mayor leh Pi Mali ten Best New Artist of the Year Best New Artist of the nominee Year ho Lengzem an han ti lang nominees. mek dawn a ni hei. Award dawngtu chu JH Peka a ni Yes, e. JH Peka a phu a phu a ni JH Peka. Kan va lawmpui ve. Mizo Car Bazaar YouTube channel lamin hei award hlanna kan nei ve leh dawn a, khitah khian kan General Manager Kimkimi ka farnu ni bawkin. Song of the Year Lengzem nominees te i lo en ang. Ale ka Song nau of the Kim Year Kimi Lengzem General nominees. Manager Mizo Car Bazaar ka farnu ni bawkin hei nominee thu te nge ni tih kha an puang ve vel ngei ni ka van chhuang tak em. Awle tuin nge award la dawn ta. Yes yes. Ni ho lai hi chu ka dawrah hi chuan nitin kan ngaithla a, an vai hian ka hre vek a kei chuan a tlar hma lamah khan an thu deuh thau bawk sia, hawng hawng phawt ang tunge dawng dawn han thlir teh ang. Kim Kimi ka van chhuang ve a mawi lutuk a dress te khi. Kan inring em? An puang dawn. Song of the year leng Song of the year kumin a hla tha ber. Kumin hla chhuak a tha ber chu tunge. Tui leh mei. Yes! Saiwan a leh awm ami tui leh mei. Yes! Awm ami leh Saiwan a. Tui leh mei. Nang leh kei pian lei a. Saiwan a pawh bur lutuk a tlu chho rawp rawp mai. Phone ten min sawi nghing lo. Kim Kimin lawmman a hlan mek a ni an award. Hey! Come on. Kan zai ang. An mahni hla ngaithla duh hi chuanin elo ah YouTube ah en thei vek dawn a mahse ka video en ho hi chuan ka sai pui thin a nuam hi ka ti lutuk a kha vang khanin an mahni hla ka la beisei lo ula a chiang dawn lo a ni aw zai alo zing ni chhuak leh tlai ni tla ka thlir a awi mawina tinreng an khum zo lo zing za tam zingah hianin ni lang sar ber chawi mawi i phu Hmangai i phu engvangin nge lungngai ka bei dawn ang I aw ngei mai khanin min hnem chung chu Zing za tam zingah hianin i mawi chuang nge Chawi mawi i phu Hmangai i phu a fiam chu bei Man ho thei em Lai mah ta che Kan sawi ang em Kan chanchin ka sawi dawn mi ang Mi ang a piangin sei lian kan ni A chiangin rei rial lo a inzui chauh Riak maw zing ka ti ve thei ngat Em ni ka ti mai dawn ni I phu lo che ka ti mai dawn si Ka chhiat lo chiang in zep a thiang lo nia ka chiang lo ka sawi fiah thiam lo a ni ka hriat lo a vawi maw ber lo ka luan liam ni chumi hi ah chuan in hawi em em ka hriat zia engkim ka chu i min ang khan ka la chiang fan a chiang taka kawng sir ah thu a riang taka i awm lai khan i mawi em a khaw dang reng reng ka ka hawi thei lo Yes! Young fella! He ni pawh hi ka la awi thei lo Zai ang! Zing ni chhuak leh tlai ni tla ka thlir a, awi mawina tinreng an khum zo lo. Zing za tam zingah hianin nilmawn sar ber, chawi mawi i phu, hmangaih i phu, engvangin nge lungngai ka bei dawn ang, i aw ngei mai khanin min hnem chung chu. Zing za tam zingah hianin i mawi chuang nge, chawi mawi i phu, hmangaih i phu, ka ta i ni. Lai ve lem ni i maw kan awm dan zawng zawng kan chhungte pawn a tha an ti a training kiu an ti. Oh ru ru yes yes. Kan vai lo. Zun sam trang lai ah min phuar tu chu i sak hmel mawi. Ka awm reng dawn i lungngai ni lo thlen chang ni pawh i kia ngai lu i lungdam na. Artist of the year lo man an sem leh dawn ni hi tu tak niang maw artist of the year ah. Kan nghak leh thap anga nominee ho. Ka duhnu Rebecca Lalawmsangi. Yes! Rebecca Lalawmsangi! Artist of the Year, female lawmman a la leh ta. So, so ta saron chho a dress pawh nalh nasa mai. Aww, kan va lawmpui tak e aw Rebecca i. A phu, a phu tak zet a ni. Hla nei hit thei em mai, viewers a ngah thei em mai. Mizo ten kan ngaina a ni tih chiang reng a ni. Ka lawmpui tak zet a ni. Kumina artist tha ber Lengzem hla satu mipa ah tunge a uat la lo thlir leng aw. Aw artist of the year ah Vanral hmangaih an thlang ta hei heta hi rawn chho e. Aw artist tha ber artist of the year ah kumina tan thlan a lo ni ta Vanral hmangaih a a phu kan tiin kan va lawmpui teh lul em. Aw dawt zinga zo an awm lo kha zai thiam thlawt a ni movie lah chang thiam ko lian a movie en chuan ilo hria anga changtupa kha a ni a talented bon tawp aw chak bon tawp zai thiam bon tawp a ni. Ka chhuang hle mai, a phu ka ti ka lawmpui tak zet a ni. Awle, tikha chuanin award sem kan zo tawh bawk a, khi tamah khianin awardee ho in thla la mek a khi award dawngtu te zawng zawng ho in an trophy nen an award nen thla an la ho leh mek a ni. He khai zanin hianin a tak pawhin ka hmu ve ang a tia ka lo ngaihtuah phak ngai lo reng reng. Hei he tamah hian host RJ Mickey a lo lang ve leh ta ti tha lutuk thup a hei a tak a takah pawh ka hmuh ka rin ngai lo ho an kianga te hun kan hmang ve nia ni hlawh ka inti hle a ni MZT ho min duhsakna ka lawm hle mai a tikhanin kan chet velna leh kan lo MZT award rimawi award kan chhimna video chu kan chin khan ni leh phawt mai sela kan video te hmuhnawm ilo tih kan beisei a kan video te tawp thleng a ilo thlir avangin kan lawm a. Kan next video ka inhmuh leh vek theih nan kan video kan channel te min lo subscribe a min lo like sak turin khan an ngen cheu nia in zavain mang tha mutui ule.